Bible say dan khan piang thar chu van raman ka yang pathian raman muang tina nia tôi te se don chon tok me kan ti the ni amaro chu nimin pia trangin nimin atangin Christian nun kan sui tranang kan te ama zong khan ti khan kan sui ta min pian tharna achana Christian nun kong azo lowani chuan sui dan pania om thei apiang thar tak tak lowani ang ati theya tin apian thar dan kha adik ani chuan kha tiang khana om thei lowang ati theya chuan chuan enting kan soyang izona khan chan dam na bo thei bo lo thei ti in hial na theng in a kok theya mor chu azona ni che lowa khalam ka chu ka soi tam lowanga pian thar chu wanram kaina ani te meu mei amoro chu mi apian tharna arin na kha anuna lang chuak tur thil ti pakhat ma om lo chuan bible in arin na kha thi ani tia apom sak lowa chuan chuanin piang thara in ngai wanram kai lo chu aom thei mai thei ni ha kha chu ke lo judge tur chu ni sia lo na mo tuna zona kha poimo angreng du tuk chu entina kristan ne na rombol tu lo kala kem te kan ne ya kan in hlan ta kate in hlana wanram ming han sain to mo kha kha chu kol wang mai thil danga christian nu na nung to lo ni kha chuana ma arin na kha anung tok lo chuan chuan pian thar dang kha dik lo pal thei ti kha lo thon thua kan soi tel khera nei chu